Tunlai chu Zoram a buai a, kan nunna nguaiin a chau tlang vek niin a lang. He buaina hian Central India lam pawh a luh chhuah hneh ta hle mai. Social media ah reng an khel nasa ta hle mai a. Mahse buaina leh politics avanga harsatna chu dah tha ril a, kan hnam thil hi inzir chiang zawk teh ang. Tute nge Mizo chu han ti dawn ila? Ele Chin ho hi kan ti thei a. A nih loh pawhin Chin ho chu tute nge kan tih chuan Kuki ho hi kan ti thei ang chu. Chutih mek laiin Zomi lo tih ve sek tum tawk lah hi bo lo. A tuate tak nge kan ni tih hi Mizo ten AOB kan thiam hma daih tawh khan British ho hian a zirin min lo zir chiang na ngial mai a. Kuki Chin Lusai tih hmanga min lo zir chianna te leh British in Chin Lusai Expedition an rawn neih dan te, Zoram an rawn awpa tribe hrang hrang intel khawm kan nih zia te leh kan lal ten an lalna hmang reng si a, chu kan lal te lalna hmanga indirect taka ro an rawn rel dan te pawh an ziak kur ngiai nguai a, kan lo chhiar theuh tawh awm e. Vawiinah meuh chuan kan hnam a rum a, kan ram a kang ta duai duai a nih hi. Kan ram tih te hian sangkhat zakua 87 hnu lama piang tam tak chuan square kilometre 2100 a zau chauh hi Mizoram ni tura an ngai nghet ta bur mai te hi a pawi em em mai a. Keini aia hnam chak zawk ten ramri min kham sak tak chauh hi emaw ni, kan ram ti ta pawh a tam zawk an ni ngei ang chu. Zofa te chu tlang rama cheng kan tam ber a, kan tlangbawr thenkhat chu Manipur state ah te, Tripura ah te, Assam ah te, Burma sawrkhar enkawlna hnuaiah te rin luh a ni ta zawk a ni tih hi rimawi tui phachin hi chuan kan hriat nawn a va duhawm tak em. Heti lam hi chu sawi thui ve lo mai ila. A chhan chu politics khawvel ami a nih avangin zel tan mai chu sawi loh. Silai mu a sur theihna thil a nih avangin heta lam heti lam hi thlir zawk ila. Chhinlung chhuak hovin khampat an chhuahsan ata vawiina an khawpui pawimawh ber chu Aizawl hi a ni ti ila kan sawi sual tam awm lo ve. Aizawla pianga sei lian reng reng chuan mahni chibil chawi lar ai chuan Mizo kan nihna hi kan ngai pawimawh vekin a rinawm. Chutih laiin tlang hrana awmte chuan kuki emaw chin nihna an lo aupui ve zel bawk a. Nomenclature-a buaina hi chu a la tawp lawk rih dawn lo tih a hriat. Chutih mek lai erawh chuan chin hnam ho zir chianna te chuan Mizo tih hi tribe khat ang lek sawi nan te hman a ni ta fo mai hian rilru tih nat chang a nei thin. Chutih rual erawh chuan keini vawiina Mizo intih te hian Mizo tih bik kan nei fo mai te hi thil pawi tak a ni a. Mizo intih ten Mizo tih bik kan neihin a hrinchhuah pawi em em mai chu zirna sang zawk atanga zirin Mizo chu chin hnam pakhat emaw Kuki hnam pakhat ang leka zir kan ni ta mai hi a pawi a, tu thiam loh nge kan tih chuan ele Mizo ho thiam loh kan ti ang chu. Naupang kan nih ve lai sangkhat zakua sawmkua laihawl atanga sanghnih chho te kha chuan tute nge Mizo chu tih kha zirlai buah kan zir a, chung Mizo ho chu tribe hrang hrang inzawmkhawm an ni a, chung tribe ho chu chhinlung chhuak an tih te hi an ni tih kha kan zir dan a ni. I han let leh lawk ila, Chin ho chu tute nge tih pawh chuan Chinlung chhuak ho kha an ni leh mai a, Kuki ho chu tute nge tih pawhin Chinlung chhuak ho vek tho kha kan ni leh mai. Mahse hetih mek lai hian zir thuk ila, Mizo chanchin hnam peng emaw Kuki hnam peng tia sawi a lo ni ta fo mai. Hei hi a pawi hle mai a ni. Chin Kuki Mizo tih hi English chuan generic term tia sawi a ni a. Heng nomenclature pathum hi a eng ber nge kan hman dan tihah hian inmil lohna lian tak a lo piang tawh thin a. Chikim tia a kaihtawi te pawh a lo ni tawh a nih kha. Chutih mek lai chuan Zomi Baptist Convention an hman chhoh tak atang khan nomenclature pathumah pawh kan buai a nia. Chhinlung chhuak ho sawi nana Zomi tih hman duh pawl an lo piang leh ta zel a. Chutih mek laia zo tih tawpa khaikhawm duh an awm bawk. A enga pawh ni se Chin ram emaw, Kuki ram emaw, Zomi ram a la awm ngai lo. Mizoram erawh state dinhmuna hlan kai a nih atang pawh kum 37 lai a lo nih tak avangin tute nge Mizo chu ti zawngin han sawi ila. Mizo chu hnam lawm lian, tribe tam tak Lusei lai Mara, Hmar, Bawm, Pang Ralte Paite All Kuki Tribe tih vel kan ni nuai mai a, hei hi zirmi ten Mizo ho an sawi na a ni. Mahse heti chung chung hian mi thenkhat chuan Mizo ka ni lo an ti thul a, a then chuan Mizo an ni lo an ti thul. Zawhna lian tak awm ta chu a tuate ber chu nge Mizo chu ni ta tih hi a ni. Mi thenkhat chuan Mizo chu Mizo tawng hmang, Mizorama awm hi an ni mai lawm ni an han ti thla rawk mai a. A nih leh India dan hnuaia Mizoram rin a neih hma, Sangkhat zakua 87 hma lam khan Mizo an la awm lo vem ni? Engvangin nge Mizo te hi Mizona ah hian kan lungrual theih loh? Hnam bil tawng hmang thin ho lah hian keini ho hi Mizo ho min ti daih a, keini lah in tawng bil hmang ho hi an Mizo ve tak tak lo tih tawngkam te kan cheh fo mai hi vawiin thleng hian hnam mumal lo leh hnam awmze nei lo tak kan nih chuan a lang. Kan kut hman te, kan sakhaw biak dan te, kan thlang tlak dan te, kan hmasang thawnthu te leh kan thawnthu te a inzulin inang a tam em em mai a. Chuti chung chuan a hnam anga inkohna hming mumal pawh vawiin thleng hian kan la nei thei lo. Hnam vanduai ve tak chu kan niin a ngaih theih. Ziak leh chhiar, Ziak leh chhiara min hringtu British hote, vawiin thlenga min enkawltu India hote nen hian kan hnam hi i han khai khinin i han zir chiang dawn teh ang. A hmasain kan tawng hi en ila, British tih hian hnam lawm lian tak tak Wales, Scottish, Irish leh English an ni a. Tawng hrang hrang an nei vek. Mahse an zavaia an inbiakna chu English a ni a. British ho hian an common language hi British ti lovin English an ti mai. British tih erawh an identity a ni. Mahse keini chuan identity leh language kan suih fin a. Mizo te hian kan common language hi Mizo kan tih ang he haw a. Mizo tih hi kan identity nge nia language sawina. British ho khan an common language hi British an ti ve em? British ho common language chu English a nia. English hi an common language a nih avang khan British tia an sawi daih kan hrek lo. Mahse Mizo zawng a bila tho lo an tih ang kha kan nia. Mizo te common language chu Lusai tiin British khan an lo dah ngar ngar a. Free India ah pawh Lusai tia dah ngar ngar a ni. Mahse UT kai hun lai khan Mizo ho common language chu Mizo tih a ni ta heu a nih kha. Mizo tih hi identity nge language tih pawh hi chai tham a ni ta. British hi British tawngin an tawng lo va, British in English an hmang ang hian Mizo chuan Lusai kha hmang mai ila. Mahse Mizo chuan Mizo tawng kan hmang ta daih chu a ni a. Vawiinah chuan a pawi teh e aw. India ram en ang. India ramah chuan tawng hrang hrang a awm a, Hindi, Assamese, Bengali, Gujarati, Nepali, Telugu leh Tamil leh a dang dang an ni. Heng tawng hrang hrangah hian India ho chuan eng nge an hman common ber? Ele, Hindi. A nih leh Hindi hi India rama common language a nih avang hian Hindi hi Indian an tih phah em? Ti lo ve, Indian tih chu identity sawina a ni a. India mi chu Indian a ni tlat alawm. Hindi chu Hindi a ni reng a, a ni reng bawk ang. India rama mi cheng tam zawk ten an hman avang ringawtin Indian an ti lo. Hindi a ni reng mai a ni. A nih leh Zoramah hian tawng eng te nge kan hman lar? Zoramah chuan Lai, Mara, Paite, Lusei, Ralte, Hmar tih te an tawng a. Mahse, engati nge Mizorama cheng Mizo te hian kan common language hi Mizo kan tih ve ringawt le? Mizo tih chu kan hnihna a ni zawk tur a ni a. Mizo tih chu kan nihna a ni zawk tur a ni a. Kan common language erawh Lusei emaw Lusai ni zawk tur awm tak a ni. British ho khan Lusai an lo ti mai a. Kha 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 duh lovin Mizo kan ti ta daih mai a. Hei hian inpum khatna aiin daidanna bang a siam hnem zawk lo maw? Sawi nawn leh ang. British, Wales, English, Irish, Scottish ho hian an common language hi British an ti lo. English ho tawng English kha an common language a ni mai. Indian, Gujarati, Kashmiri, Delhi te, Assamese, Bengali leh a dang ho hian an common language hi Indian an ti em? Ti lo, Hindi an ti ngar ngar. Ngati nge Mizo ho hian kan common language hi Mizo kan tih? Hei hi UT hun lai vela Lusai atanga thlak a ni a, a thlak tawp khawk a ni. British ho leh Indian ho nih phung atanga zir hian Lusei chuan Lusei tawng a tawng mai a, Ralte pawhin Ralte tawng. Chutiang zelin Mara lai hmar te pawhin an tawng theuh khan an tawng mai a. Mahse Lusei emaw Lusai hi tribe zawng zawng te indawr tawnna a nih avangin tawng inṭawm a ni. Tawng inṭawm a nih tak avanga kan identity zawk sawina Mizo kan ti ta daih mai hi a fuh lo chu a ni. Generic term, British emaw India kan tih ang chiah hian Mizo tih hi hman ve the nia. Mahse British tawng chu British a nih a nih loh lai leh India tawng chu Indian a nih loh lai hian Mizo tawng chu Mizo kan ti ta daih mai a, hei hian hlet tha lo tam tak a chhuah. Mizo hnam zawng zawng te common language lusai tih a nih tawh loh hnuah chiah khan tute nge Mizo tih hi sawi thiam a har hle mai a, lusai ti lova Mizo tia an thlak avang khan lusei tih hi generic term a nihna atanga paih thlak a ni a. Lusei ho che emaw mahni tawng kalsana lusei tawng hmang te chauh hmuh hmuh Mizo bikna intih Mizo bikna leh Mizo ve duh lohna emaw, Mizoa pawm tlak loa inngai tam tak a rawn pian phah ta a ni. Mizo tawng va ti ta hu lo khan lusai la ti ta se chu harsana tam tak awm ta hi a thleng lo tur. Tunah chuan Mizo hla kan tih chuan lusei hla chiah a kawk tawh a, Mizo hming kan tih pawhin lusei hming chauh a kawk tawh bawk. Marami hi Mizo a ni em? Aw ni e tiin mawi hnai deuhin min chhang maithei. Mahse Mara hming hi Mizo hming tiin i pawm em? A nih leh Mara tawng hi Mizo tawng tiin i pawm em? Mi in Mara hming nei ta se, mi nawlpui chuan Mizo hming pawh nei lo, Mara hming alawm an ti daih ang. Hei hi enge a chhan Lusei tawng ni na nana Mizo tawng an tih takin a hrin chu a nih hi. Lusei tawng zulzuia hming sak chu Mizo hming in ti vek ang a. A chhan chu Sangkhat Zakua leh Sawmsarihah Lusei tawng chu Mizo tawng an tih rah a nih hi. Mizo hming leh Mara hming tiin an sawi daih ang. Hetiang a nih avang hian Mara nu chu a inla Mizo duh lo a nih pawhin dem suh a chhan chu Mara hming a nei a. Lusei tawng kha Mizo tawng ti lo se chu Mara nu, Mara hming nei hi a Mizo leh zual ang. A chhan chu Lusei hming Mara hming tiin kan sawi ngei ang a. Mahse vawiinah meuh zawng Mizo hming, Mara hming tia sawi hran a lo ngai ta a nih hi. Hmar hi Mizo an ni em? Aw ni e tiin formalities leh politeness takin min chhang ngeiin a rinawm. Mahse Lusei tawng ni na nana Mizo tawng an tih tak daihin a hrin tha lo deuh mai. Hai lang leh ang aw. Hmar tawnga hla phuah chu a mawi emaw mawi lo emaw, a lar emaw lar lo emaw hmar la a ni tawp mai. Mizo vantlang zingah va kalin hmar la a ni lo, Mizo hla lawm pawh va ti lawm lawm mah la, mi ngaihdanah chuan i mawl a ni mai. Hmar la na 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 chu hmar la a ni mai a, mahse Lusei tawng na na na, Mizo tawng an tih takah chuan Lusei tawnga hla phuah chu sawi ngai lovin Mizo hla a ni maw an ti vek ang. Lusei leh Hmar te hi Mizo ve ve an ni pawh ti mai la, Hmar tawnga hla phuah chu tuman Mizo hla an ti lovang. Hmar hla a ni tawp mai. Mahse Lusei tawnga phuah chu Mizo hla an ti daih thung. Heti hian a pawizia kan hmu thiam em? Hnam fing hmasa zawk British ho hian an common language hi British an tih loh lai leh India ho pawhin most widely spoken language Hindi hi Indian an ti daih lo ang khan Mizo te common language hi Lusai tih a nih thin kha. Kha kha a tua te ho inrawtkhawm political power nei ve si in nge ni? Mizo tawng lo ti ta reng reng ni. Vawiinah chuan thil a ti sukuk ta vek mai a nih ber hi. Linguist tan pawh thil buaithlak tak a awm ta nghal pang mai. Lai ho hi Mizo an ni em ti la mi pangngai chin Importance of building Mizo nation hrethiam chin chuan Lai chu Mizo an ni in ti vek ang a, mahse Lusei politician hmasa ho chhut thui lo avangin Lusai chu Mizo tiin an thlak thawt thawt ringawt a, Lai tawng leh Mizo tawng te zir chian a lo ngai ta. A buai thlak hle a ni. Lai tawng leh Lusei tawng zir chian ngai ni zawk ta se. Lai tawng Seilenpui hi tunaiin an Mizo leh zual ang. Lusei tawng hi common language a nih chhoh dan chu hre kil kel lo mai la. Lusei tawng hi common language a nih chhoh tanna hi British lo luh hma daih atanga rawn lian chho tan a ni a. Common language a nih tak avanga Mizo kan ti ta daih hi a pawi em em a, zirlai bu ah te Mizo emaw Mizo tawng tih ten dah a ni a. Zir chiang dawn ila Mizo tawng leh Lai tawng khai khin a ngai a, Mizo tawng leh Hmar tawng teh khin a ngai a, Mizo Mizo tawng leh Ralte tawng khai khin te ngai ta se Mizo ni reng chungin an Mizo thei thlawt lo a ni. He daidanna siamtute hi tute nge? Official purpose-a Lusai. Vernacular tih a nih atanga Mizo Mizo tawng tia dahtute kha tute nge? An la dam em? An thil tih pawizia an hre em ang chu. Lusei tawng leh Hmar tawng Lusei hla leh Lai hla Lusei hming leh Mara hming tih ang hian Zir chian ni zawk ta se chu tawng hran Seilenpui ho hi tunai hian Mizona ah hian an tlei ta zawk ngeiin a rinawm. Tunlai khawvelah YouTube, Spotify te kan ti a, kan hmang fer fur tawh a, Mizo hla tih bik kan nei. Mizo Mizo hla chu Lusei tawnga hla phuah reng reng hi Mizo hla a ni mai. A bak a bak zawng chu Mara hla, Hmar hla, Lai hla, Paihte hla tia sawi hran tho tho a ngai a. Mizona kan inpum khat theih lohna leh insawi hran loh theih lohna hi tute thiam loh nge? Kan common language hi Lusai tih la ni ta reng se chu Lusei hla, Hmar hla, Mara hla, Lai hla, Paihte hla leh a dang dangin kan kal ang a. Khang hla zawng zawng kha Mizo hla chu a ni mai dawn si a. Tunah erawh chuan Mizo hla tih chuan Lusei hla chauh hi a ni e. Lusei ho chiah hi em ni Mizo ti ila min haw hle awm si. Hei hi tute tih dik lo nge? Official purpose a Mizo tawng an tih takin a hrin chhuah a nih hi. Mara hming, Lai hming, Hmar hming, Paite hming kan ti a. Engati nge Mizo hming kan tih vek mai loh? A chhan chu Mizo tawng an hmang miau lo alawm tiin mawl mang takin sawi ila. E chu, Mizo hming an neih loh chuan Mizo an ni nange tiin zawt ta hlawm cheu ila. Min ngei hlawm viau ang a, Mizo hming tih bik kan lo nei a, Lalrinawma, Lalrinsangi, Lallawmzuala, Roliansanga, Rochharsangi leh a dang dang ang hming sak, Lusei hming chauh hi Mizo hming kan ti ta vek mai. A chhan enge kan common language Lusei tawng kha Mizo tawng an tiin rah tha lo a chhuah rah a nih hi. Common language hi Mizo ti lovin Lusai kha lo la ni ta ngar ngar se chu Hmar hming, Mara hming, Lai hming, Paite hming leh Lusei hming te hi a vaiin Mizo hming vek a ni tur a ni a. Mahse tunah chuan Mizo tawng an tih tak zul zuia sak loh chuan tuman Mizo hming an ti dawn lo. Linguist ho tan pawh chuti tho buaina hlir a ni. Kan hnam zirchiang ho chuan Mizo tih hi an sawr zim khawp mai a. Mizoram chhung rau rau ah pawh Lusei hming nei, Lusei tawng hmang te chauh hi Mizo an ti a. Chin kan nihna emaw, Kuki kan nihna ang atanga history atanga zirchian pawhin Mizo chu chin emaw, Kuki tribe pakhat ang lekin min chhuah ta anih hi. Kan lawm em? Present state Mizoramah ngei pawh Mizo tawng hmang ve miah lo ho chuan keini Lusei hming nei. Mizo tawng chauh hmang ho hi Mizo min ti bik in lawm em? Hei hi tu thiam loh nge? Mizo tih hi generic term a ni tur a ni a, thinlung chhuak zawng zawng te fuan kima fun khawmtu tur kan identity tur a nih laiin language sawi nan te kan hmang mai mai a. Mawl hian chin tawk nei tawh se a tha khawp mai kan hnam hi a ral hma hian chin kan ni lo kuki kan ni hek lo. Zo tih ringawt pawhin a fuh lo Mizo kan ni e kan tih dawn chuan he kan common language pawh hi hnam fing zawk vai leh sap tih dan anin Mizo ti lovin Lusai tih leh Lusai tih leh kher hi a tul a nih hi. Mizo hi generic term atan a tlak lova inngai nih chuan a tuate chu nge Mizo te chu tih hi min han hrilh ve teh u. Mizo tih hi tawng sawina emaw tribe sawina a ni lo tih hi Minawlpui hian kan hriat a va hun tawh tak em. Mizonaah hian lungawi za tlang tur chuan kan zir chian a ngai a ni. Engvanga Mizo ho har em em nge tih kan en chuan Mizo tih hi identity sawi nan ni lo, language sawi nan te kan hman kual vel vang a ni a. Language sawina a ni lova, identity sawina a ni zawk tih hi i hre mawlh teh ang u khai. Mizoram zau zawk hi a pian nan chuan kan Mizona hi kan siam that leh hlek chu a ngai a. Chin hnam peng kan ni lova, Kuki hnam peng kan ni hek lo. Chin emaw Kuki tih ang chiahin Mizo tih hi generic term ve tho a ni a. Hetiang ni lova narrow mindset lutuk Mizo tih bik in nei a nih chuan kei chu Mizo lovah min lo ngai mai teu khai.